Tun trom cho marcha te en kol dan kan tilang ve thung dona kum nau pang zawk te hian an mamo ve em thina kan marcha hi a hna hi a buk khop mai a ku ngai to chuan a par tur po atamani amero chu nikuma ka marcha kha a hna hlua mai a an sen teuh mai boka ma selangin an thang thei reng lowa chuwang chuanin a hna po thlak thin hi marcha a ra hnem na le a hrisel na ni ti hi kalo zir chian to awangin tun tuma hian kalan tir le don ani ti hianin a hna tam zawk hi ka pot thla vek anga ti hianin kan mal thla teuh mai a ti hian amaerawh chu an thawk lak na tur a hna chu ka zuah tho ani hi ka zuah tho ta a ti hianin a rawn tha anga a ra ang kha enge ni a puitling hma a an rawn ra leh zung zung thin ani a hna hianin a ra tha tur te ra tam tur te hi alo dip tlat a a chan chu a ra chawm tu tur kha a hna hian alo ei ve nasa thina chuwang chuan a ra tha tur leh ra zing tur kha an break tlat thina an pot bet tlat thin ani chuwang chuan kan thlai te a hna hlua ringawt chuan enge an ra te alo thang tha thei lo ani chuan a hna hi mal ngei tur ania kan sam tok tuna tih lan vek se nilo a video hi thui thina ka ti lang to chungin kan sawi anga kan sam tok te pawh kha a hna te kha a tama kamal thla then ta tichuanin a hna khawr te kha heng ran nung thah na hian ka kapa an rawn ra tha em mai a chuwang chuan marcha te kan thlai kung te hi kan sik ngun chuan a hlawk em bik ani kan hmarcha te pawh hi a hna alo khawr a a hnuaiah hian lapua ang deuh hi insects insiam na ang chi kha alo awm nual tawh mai a ti hian kan kapa an ngei em dawn ani a hna tam te a hna khawr a hnuai lama var ir lo awm thin te hian a ra tur hi an lo break tlat thin a ti hianin insects kahna damdawi ani a hei hi niriat hnu kan ka atanga niriat hnu emaw ni sawm panga hnu emaw lawh chauh tur ani ti hianin tunah chuan an ra tak tak hmain alo khawr tawh bawk nen kan kap ani a kar khatah kar hniah hianin voi thum kap ila a tawk viavin ka hria marcha chu phun hun te hi alo awm khawp a man kum khanin ko zim te kan nei a marcha hi kalo phun keuh a thingtlang pa pakhat kawngkal hian hmarchai phun a lawng a ti nge khawchhiat nia hmarchai phun a tia an hna khawr duh ania an ra duh lo ania tia engti nge ka ti ang ka tia khawthat ni in tlai lamah i duh leh phun la chhunah phun pawh pawih lo a tia tikhanin khawthat ni ah khan ka phun a khawchhiat nia ka phun bawk a
ขดเสียเนี่ยกับพนค่ะกับพ่อยจวงแล้วว่าขดฉัดเนี่ยกับพนคันสิเซเลแม่มนี่ให้ฮีนี่กูมามีต่ออันนี้นี่จินหลังปอกค่ะนี่กูมามีเท่านี้กัดเฮียกจระกัดเฮียการันจระราชเอ็มมันนี่กัดจะเนลเตมินโลหลุดสักตูเตมินโลโดสักตูเตจงลอมโถกัดโซยาสับไพรส์เตไลค์เตเซร์เตมินโลเปียกชินวางินกะลอมมันนี่จงเตวางจวนกับหัวเวเทยลุตตกันนี่ลอมโถกัดโซยนี่